me nili sang ni som ni pali in rin ni a bazar clear tu te chi bai ule Israel in Gaza be na wanga boina chuan hong zau zela US a Palestinian Zirlai Ten College le University hrang lungoi lo nan lan tir wanga boina chungchang kan soito a he boina hian US mai ni lo kovel mun hrang a hlet a chua zela Israel le Palestinian te inkara boina hi kovel boi pui tham boina ani to ani Gaza Palestinian fiak pol Hamas te le Israel inkara boina chua ka wangin Gaza chu Israel in na satakina beileta Gaza nu nau poi sei lo tam takin nun nan chan to a chen na in nei lo le ril tramin mi tam tak anom mek bok chuti lai chuan USA a chuan Palestinian zirlai te chuan Israel in Gaza run mek du lovin lung oi lo nan lan tira University campus a in kulin ma an la a hei hi police lam te chuan no dar tuma ma la in mun engemaw zata boina chuaka nimin thleng khan US rampum puya Palestinian protester te chu sang ni chuang police ten an man to ani heti lai hian Israel in Gaza be na wanga lungoi lo nalan tir na hi US a chau nei ani to lova khovel mun hrang Palestinian zirlai te le Israel hotu te chuan ma an la chho zel ani US mun hrang a Israel dem zonga ma la tu te sang ni chuang man ani to lai hian France rama po US an boinang hi a chok vele tana nimin khan Paris khopuya Sciences po University a police te chuan college building a inkul Palestinian protester te chu lu chilin mi somsari velan thiar chuaka US ang lodewin France rama hi chuan Palestinian protester te hian beng chengan siam lova boina po a umlem lova mase boina zau zo ka chu hlau thon thua police te chuan a hu hawa hetiang ti hirem tilavin ongkhom te chu an thiar chuakani Sciences po University hi Israel sarkar ne na inzomna nei ani awangin tunlai boina hian nga event a hlo le a protester te chuan Israel in Gaza aruna wang hian he University in Israel ne na inzomna an nei chu chuchat turin an phuta Sciences po director John Basserer chuan protester te thil phut chu an ti hlo tling theilo ti asoya University thupuang tu point lungoi lo te chu in biak na nei pui an ni ang ti asoibok Australia ramlama po Israel in Gaza be du lo nalan tirin University of Sydney a zirlai engemozat te chuan Sunstone main hall a bu khuarin anom khoma University in Israel ne na inzomna nei company te ne na inzomna an nei chuchat turin an phuta hetiang deu bok hian Australia ram khopui danga University a te po lungoi lo nalan tir ani a Melbourne le Canberra te chu alang sar zual an ni University of Sydney a hian Palestinian lungoi lo pungkhom te hi Israel tantu telamin an theiang angin an lo chon ve boka University campus a Palestinian protester te changle tur hian Israel flag nen an pungkhom ve a Palestinian lungoi lo kalkhom te wang hian he University a Juda zirlai le thoktu te chuan him lawani ti in tran an kho ve thunga an in ep titia an inkara University security guard te an omani University of Sydney Vice Chancellor Mark Scott chuan tharum tho na thlen lova boina ti chuak zonga an chet lo chuan campus chunga punkhom hi khapani lo ti asoi Canada rama po Gaza boina hian thla zar zela University of Toronto ate University of Columbia Vancouver ate University of Ottawa le Montreal McGill University ate po Palestinian trantu ten pungkhoma lungoi lo nan lan tira Quebec Premier Francois Legault chuan McGill University a pungkhom te chu no dar turan ni atia University thunei tu te point police te ko ma se police lam chuan he University chunga pungkhom te not dar turin ma an lalowa ngun takin thilom dan an thlir mek ti an soi thungani Canada rama University hrang zirlai te chuan Israel ne na inzomna an nei le nei lo chu University le college ho tu te chuan puang chiang thoi tur le Israel ne na inzomna nei chuan ti top ngal turin an phut bok Mexico lama po Israel dem tu engemozatin thoman neya Mexico rama University lianber National Autonomous University of Mexico unama chuan zirlai te pungkhomin Mexico sarkar chu Israel ne na sumdon nalama inzomnan nei te ti top turin an phut ni in report ani
United Kingdom po Gaza indona dulo pol ten ma an latrana Manchester Newcastle Leeds kopuya University ate chuan zirlai an pungkho mani Ireland Trinity College Dublin chuan Gaza war dawa pungkhom te chuan University ho tu ten Gaza Israel malak na chungchanga dem na thuan sei lo chu an dem thuan soya chu ba ka chuan University fee ti sanan du lo thuan sei boka University ho tu te chuan hetianga punkhom nan hoi hoda wang hian Students Union te chu dollar noi ni chuang choi turin an hriat tirani heti lai hian Yemen rama mun nei Iran ina pui fir fiak pol Houthi te chuan Israel malak na du lawa do tu zirlai US University atanga no chuan amani chuan an zirzel na tu ngai tu apuyan tum thu an puang ni in Reuters chuan an soya Houthi te en kol sana University ho tu te chuan US University zirlai Palestinian telama an trana wanga no chuan amani chuan kan University a zir turin kan lo mu kang an tia he indona hian Palestinian telama kan tranga kan thei anga piang kan ti zelang an ti ani US a hian University ho tu te chuan Gaza war wanga boina an to zel chuan Palestinian protester te chu no chua an vawani nimin kha World Press Freedom Day ani a US President Joe Biden chuan Gaza indona ommeka journalist ha an tam to hle ni in a soi Biden chuan World Press Freedom Day a hian an nunna ta na hlau hun le muna po thudik puang chok tur thei top chua thin journalist le media thok tu te in pek na le huai sen na kan choi moi ani atia tunla hian he thu hi kan ngai tu ngun ngai hle ani kumsang ni le som ni pathum kha hriat thei china journalist ta na kum chiat kum ania journalist an thinem em a achan bulpui ber chu Gaza indona wangani Gaza hian journalist an thinem em a atam ber chu Palestinian journalist te an nia tha an ni ti in Gaza indona journalist te chungchang a soyani heti la hian Turkey chon nimin khan thu chua siamin Israel nena sumdon na lama an thodun da chu ati top thu apuanga Gaza omze nei thama tanpuina lu ma le indona top ma chon Israel nena insum don ton na an nei mek dollar tu le ding on sari hu zat chu chunzo man tum to lo thu an puangani Turkey ram trade minister Omer Bolat chuan Gaza chimlam ko pui Rafa a mi puiten har satnan to bel zela wang le Israel in he ko pui runa malak zui zela tumdan hlawom tak chu ngoi bo pui mai chi ni to lova chu wangin Turkey chon Israel ramlama engma thon lu an tum to lova Israel atangin engma lak lu an tum to ri lo ni in na soya Gaza indona topa tanpuina lu that ma lo chuan Israel nena kan insum don ton na lak lu le thon chu ti top kan relani ati heti la hian nimin khani we satanga ti chu chanchin budar zau tak The Wall Street Journal chuan Israel in Hamas te chu in ka hai chungchanga an rotna thutung na siam turin kar khat hun an pe ni in an ziak he journala an talan dan chuan Israel chuan Hamas ho tu te chu an rotna pom turin an hriat tira kar khat an nga kanga an rotnan pom lo ni chuan Gaza chimlam khopui Rafa chu leisipai tir lutin an beidon ti an hriat tirani talan to thin angin Israel le Hamas in kara in remna om theinan hian US Egypt le Qatar ram hruai tu te chuan ngor takin man la zela Israel rotna hi hengram pathuma mala tu te chuan Hamas ho tu ten soipui meka Israel hian karuk chung in ka hai rotin hemi hun chung hian an mi man te in thleng ton ni se an ti ani nimina Wall Street Journal report a hian Israel in Hamas te hriat tir hun hi puan ani lawa nimina ti chuani wangin Hamas ho tu te hian kar le zirtop ni thleng hun an neya ngai ani thunga Egypt official te chuan kar le chung Hamas te hian Israel rotna chungchanga ngai dan soina hun an nei nia angai thua soini in an ta langtelani heti la hian bazara pokan ron tarlan tongin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan inka hayan nei monei lawemo Israel sipai te chuan Rafa khopui chu an lu chua don hrim ni in alo soito ani soitongin Gaza boina hian khovel ram hrang hlet a chu mek zela Ukraine indona te Africa khomwal puya boina chuak zelte North Korea in ballistic missile lo test vereng maite South China Sea boina chuak reng maite
kan kom chak mai Myanmar boina chungchang te ringot ngai to po hian kan chen na khovel hi boina le har sat nai na to mek zel ti hi chiang reng maya in rem na le mon na lam a in kan khovel hian boi zual zel na lam kong a zo mek ni na lang bazari lo thlir awangin kan loma mitam zokin an lo ngai thak zel theinan kan channel link te khongai min lo share sak turin kan nge na cheu